Grace F. Van Lalzona. A cell phone chu a lo ring chara tu dang ni lovin tomi ani ti a hrenghal miril ruman mo phevat vat reng ani awangin an thian ho khalkhom tu ber ani boya lo man moro nangma che kan hak che atia in siam boy shan lovin electric guitar chu ala chuaka bike chabi ala boka nu bai mama inge inti le don kan zam don atia a bike later R15V var chu a bike later R15V2 var chu atinunga Freddy te in lampanin atlan hal nal nala zia le Freddy te in tondan hi soima sang Sunday tlaya dan pa ngayin zia chuan atuam famkima in thuamin a racing jacket a haboka a bike nei masazo KTM duk chu a mani a servicing tir to boka a fit thale tura angai a in pei fel nu chuan in khom lovin lengpui road lam apan thlangala kalkonga chuan zikia le ardia chuan an lo ngak reng to a an thian dang te po an kal anom nual mai punchonga a in nga khom veka ni danga an racing na a tilngai lo pakhat a lo tel ve a chupa chu zarkut tlangwal Freddy hi ani Freddy chu mithara ni awangin zia chuan a in tharun a hlau ru hle a thian dang te hna ni form min kong pui bola chuan vodka pe khat thawin an peka chu chuan an racing na tura ati confidence don ani kaipo an kaishan lo boka zire te thian ho po an lo thlenga an ni po chuan tle man peka ti chuan a in ready ngal zeria le zia chu ama a ding tur an ni a ma se zia chuan aya Freddy chu adin tir ta zoka voi ni an cholanga chuan lengpui 0 point thleng an tla nang a chak jok ti min an poisa bet cheng sing ni an dong don ani number 3 a an da a full race in a hma akang lopa an veng chuak ngala a lep khatna zerian hma shwaya lep ni na zia chungnung ve thung corner leping alak thiam em awangin kongkwal tamna chuan midangin an phangai lo reng boka voi ni an chol to a final na chu 0 point a result a hriatang final lap an tlan chuan kong chuk hlek le zol atama R15 le KTM po a phit dan in ang deuh renga zeria a in zian a pick up a siam na satto awangin a horsepower in ang reng ma se plena na chuan zia bike a chak zok last lap a chuan zeria a chuak timing zok tlat mai zia chuan a ngal chara corner a po a danzel awangin a phei thei tlat lo zerian zia dan kara chuan Freddy chu a lo dok chuak zoka apel ta fuwa tu man an pel man to lova Freddy awangin an chakta zia chu alom hle maya chu ta tang chuan an in ngai na chhotana an in kop chhota chat kha ania tin zekia nen hian melriat konga an ar in bet na atanga in char an nia hemituma hian darkar lingot an in fighta atopa zekia ar sual huai a chaklova cheng singa an beta chumi thachunga bet sang ber an ni zia na changta zoka chutatang chuan an in bechotana a hnuwa phei chuan zia ar chu cheng singli in a leisak nge a ma se zia chuan aya thatur apadop khan sang le siak thazet fai thabok si thlakna anei to a puya ti san lo ardia le tomia nen ero hi chuan an tlei rol chhuahlim atanga in kom hair po kaldun zel an nia Freddy le Jackie an ton atang hian thian dang kop vak lovin an in kop chhota kha ania chu an thian ho in ton dan tlang pui ani zian temple bul a thlen chuan a hnung lama chuan thil richor a hria outdoor tour in azui boka ading dota ale hoi chuan vaiva kon lam atanga bike local le scooty in su chu a ngala a bike chu pakna tur azung vata temple bora hian pakna mai tur awang du phian china vaiva kon lamkal bus stand bula chuan a pak taringota chet sualna bula thlen chuan mi pui an lo pung khom tup to a bike khaltu zok chu nang hi zui rui le ngal khatianga chakhan helai mun che pa khalto reng su anti bora mai chia zok chuan atluk na lama a scooty in a ke adela a ulti a shiat mai na ti in a then chaka
zia chuan nula chu avapana midangin an bor leina kara chuan a inzep luta chu hmeichhe hmel a hmuh chuan Gracie ani tih a hre nghal. Gracie hi college star ania ril chu ala hril du hran lo na in a star na chu a reito ang reng hle ani. Gracie chu a pan hnaya a ke chu a thiamang tok tokin a hmesaka chu tianga hmel hriat buaipui tu anei chu a thla amuang sota tlangwal hmel thalutuk le alo star ruk ve thovin a ke a hmesak chu hreawma ti hran lo. Zia chuan a thiamang toka a hmesak hnu chuan Grace scooty hi park thaila damdawinak hruaiang che atia. Grace po chuan a hnial hran lowa. Grace scooty chu a rang nuala a hmalama insuthawi ani awangin a chhenna salutuk lova zurui pa bike po a chhenna sa hran lo. A windshield le a side cover le lam ero thlak angai ve nge yang a sutna ai ma in a tluk zonga khovel anorna a sokna zok hialang. Hospital an thlen chuan Gracie chungte chu an phone hnala casualty a mutna a chuan an mutir hnala. Gracie in accident atok ti an hriat ve le chuan a chungte chu hospital lampan chuan an tlan hnala. A chungte lo thlen hma zung chu zia chuan alo ompuya. Gracie chuan zia a ve awang chuan a kena an khoisak lai te chuan na ti hle ma se a insum sham shama rak chhuwa lo atum thlata ma se aruka tua reng ta ka chuan a ta chhuwa awang po ni mia lovin a mitui a lo tlinga zia hmu hlau tak chungin a hru zeuh zawa anu te an lo thlen chuan Gracie chu a insum thei to lo mani nu te bula hi chuan insum a har thin buk renga thiam lo du su an fanu nei chun ania aril rupo ano em ani ake an x-ray na result chuan an lutuk lova ake rupel chu an siam rema zia chuan a chungte an lo thleng ta boka a thianten an lo khol reng to awangin Grace ti tur ka nei tlat ka kalsam photang chu kalo kan jok don chenia idam vat mayang atia Gracie le anu chuan lom thu an shil mol mola a chhuat don chuan Gracie chuan je min lo kan nge ro o atile shama zia pon te reng gulab jamul kalo kenang che atia anui saka Gracie chuan a fiam thu ti a hre thiam hal anui let saka an mitle mitin tong chu an la son dun rang kher mai zia chu man mo takin Fredia te in lampanin atlan ngal nal nala atlan lai te chuan Gracie chu a mitha a acham renga anui mel te kha amoya ti takzet ama zong a in tha ati thar suta Gracie poin angai tu azui veng veng tho zia mel pa le ngai no be tak mitmeng na zet kha ni danga khatiang khop kha na moi ti a hrengai bik lo zia boipui ngai kher khera a om chu nuam ati chia lova ala tap zui box si nen engtin nge angayang o atiril ru neu newa ma se chanpui angai hun taka zia kher alo langkha mak atia alom box si akena deuh chau ani awangin in lama in enkol turin casualty an chua san ve hala Gracie hi mizo nula chuan pumno lian pol tak ania fit nga le inchi sarivel ania apum ruwa in khai thinala sam seilam le sambuthaset mitmeng lian lam mai bial lam lek lek narngul sang lam le biang sum khwarkal nei ania a hmui sexy tak le a hazum rual tak te chuan anui atimoi zuala avun angovin ano sanga risel tha ti hria takin ti sen sok nei ria chumbat kan ti ang hi ani a hmel thatna ti zual tu chu in chei thiama a taksa fitok dress a thlang thiam a thuam no hi aputia fapa designer lar zona sa anti mai Mumbai a po umshrep to in a thlansak thina Korean le Bangkok atanga ansa ani deuh ber an zan khat lena ani boka an leng rei vak lo an ho don chuan Gracie chuan bai sei chungin a thla kongkabula chuan a zakdo tiang chu a tol hleka akena chu a rap hleka a aya tur pa in abula omzia chu a bo ropa zia lo in ring to si lo chu a bo thluropa Fredia le Ardia chuan an kai tho vada Gracie zaklu tuk chu a send up aba atlan tla niam don chuan a bai liama aruma alut nga la a zaklu tuk chu khuma a bok thlopa
ama le ama chu a in sik nok noka atuka chuan Gracie chu avakan le a Gracie te in a thlen chuan an nompui te chuan TV an lo ena anu le pa chu an hathila an chuak ve a Gracie chu a khua sikreng awangin a tho chuak peilova a room lama kalmai turin a tia an nompui pakhat chuan a hruaya Gracie room chu a changkangin a nuam hle mai a zau thain a fai boka AC davek ani awangin boruak po a nuam hle ani zia chu Gracie khumbul wheelchair a chuan a thuwa Grace engei anto ike khaiti nat belem atia Gracie chu a che chiat em awang khan anui ora ze ni zan khakati pallu tuk o tlemin anat belle a atia zia chuan khoimo kalo en chin ti in Gracie ke tuam luk chu a phela alo vung na sa hle a dim takin a thiamang tok tokin a zut saka zia kutin a khoina chen chu a hik chiai ni berin a hria a zut zo chuan uluk takin a tuam sak le a zia chu Gracie khuma chuan a thunga la a chal chu a khoi saka a lo la lum thera a chal a khoi lai te chuan Gracie chuan om ngeina a hre to lo a taksa pum chuan fan chuak vek ni in a hria a zia chuan Grace enge zia chu a ngoi de a alei chuan soi chua chak ma se aka in a chip nan si a chila lem khala i Gracie chuan zia soitum chu a hre thiam mai soi chuak thuai se ti in a lo ngak hlel hle to a zia chuan a soi chuak ngam mai bik lo Gracie kut tang sei sel le nal tak chu a hum saka Gracie po chuan a paison sak phal bik lo zia chu Gracie hmui lama chuan a kun haya chulai boruak chu Gracie po in a hre thiam a tho dep a ameng a ria ya a hmui nal le thiang hlim taka chuan zia chuan a fo sak ta vong a Gracie po chuan a hnial phal bik lo du tho takin a lo chang let ve a rei tak an nu beto an kara hmangai na chu an hmui chuan a puan chhuat sak ta zoka zia chuan a hman chang a piangin a kana dip dal tu ommia lovin an in kom theya an hlim dun thin hle mai Gracie ke lo na kher chu an kara hmangai na pian tir tu alo ni ta zoka rei tak lo in star ve to an ni awangin an in du to na an in hmangai na chu a par vula a nge tiala ma se an hlim renga ngem thil boi thak tam taka ummei thei zia chu an miss Lucy in rei tak alo ngai zong to a anu poin a du pui khop mai amala nula chelo len hasang tak nei alo ni to bok nen tin a ma kha chuan Lucy in a kher ne em awangin a du ve dewa voi khat chu an si ke dun hial tong nge ma se Gracie a thin lunga alu atang se in Lucy chu a du tak lova a hmangai hek lo ti a hria a ngei sak dak lo em awangin ani nula fingchin chuan anu a betha ta hlova anu nen chuan Gracie po then dan chu an ngei tua reng Gracie po a boi thak ve tho mai zerian hun rei tak atangin alo ngai zong to a anu le pa pon an du puya an ina alin a in rol chang pon zeria chu an betha thei bik viau mai Gracie ne na po du zok turin an thlem fo mai chung thil te chuan an in kar hmangai na ati chiat pha mai angem hello Grace trap o drop chungin ze tuna man mo takin kanina local te ngatinge boinai to kami Grace ngatinge tra lo man moro dedi abo misualin an kidnap engtin mo ipa misualin an kidnap mo o lo man moro kan hlau kan buai vek lo tlan ro man moin I lo thlen huna thilom dan ka sil thang che ole ka lo tlan kha le Gracie te in a thlen chuan mang ang takin anu nen chuan an lo trapur to a an nom pui te ho po chu an lo thlabar hmel hlom hle mai Gracie chuan zia mu chuan a pom thlapa a in suit fe ba Gracie pa chu a office lama kal lovin an driver nen Durtlang hospital a thian pa kanin tuk thuan ei khama an kala Sarkar motor po mang lovin a private car in an kala Durtlang hospital atanga an chuak an thanglok kongre deuh laia home peng bula Burma helpol ten an lo changa an kidnap ta ngala
an kidnap na chan po thlaralta a Burma ramatanga Bangladesha an tawlruk tur silai chi hrang hrang voi hnih ngot an man sak awangin a department chan ani awangin phuba an la ani tha an tumwang ni lovin an sum los to hmulet le tumin sumatlan tir an duh wang ani chhunzom le tur